Johana lehkhathawn pakhatna bung lina. Duh tak te u, thlarau na zawng ring suh u. Amaherawh chu, thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin. Hemi ah hian Pathian thlarau chu in hria ang. Thlarau eng pawh Isua Krista tisa a lo chang tih ṭan chu Pathian laka mi a ni. Thlarau eng pawh Isua ṭan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve. Chu chu Krista dodaltu thlarau lo kal tur inhriata kha a ni e. Tunah pawh khawvelah a awm tawh reng a ni. Naute u, Pathian hnena ta in ni a, chung chu in ngam tawh e. Nangmahni a awma chu khawvela awma ai chuan a ropui zawk avangin. Anni chu khawvela mi an ni a, chuvangin khawvela mi angin an tawng a, khawvelin an thu an ngaithla thin a ni. Keini chu Pathian laka mi kan ni a, Pathian hretu chuan kan thu a ngaithla thin a, Pathian laka mi ni lo chuan kan thu a ngaithla thin lo. Chungah chuan thlarau dik tak leh thlarau dik lo kan hria a ni. Duh tak teh u, i inhmangaih tawn hrevang u, Hmangaihna hi Pathian laka chhuak a ni si a. Mitin hmangaihna nei apiang Pathian hrin an ni tawh a, Pathian an hre bawk a. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a. Hemi-ah hian Pathian hmangaihna kan chungah a lo lang ta. Amah avanga kan nun theihna turin Pathianin a Fapa neihchhun khawvela a rawn tirah hian hemi-ah hian hmangaihna a awm. Keimahnin Pathian kan hmangaih ka ti a ni lo va, amahin min hmangaih a, kan sualte thupha chawina ni turin a Fapa a rawn tir ka ti a ni zawk e. Duh tak teh u, Pathianin chuti ka va min hmangaih chuan keini pawh kan inhmangaih tawn theuh tur a ni. Tuman englai mahin Pathian an hmu ngai lo. Kan inhmangaih tawn chuan Pathian keimahniah a awm reng anga. A hmangaihna pawh keimahnia a famkim bawk ang. Amah kan awm reng tih leh amah chu keimahnia a awm reng tih he miah hian kan hria. A thlarau min pek tawh avang hian. Tin, Pa in Fapa chu khawvel chhandamtu a awm turin a rawn tir tih kan hmu tawh a, kan hriat tir a ni. Tu pawh Isua hi Pathian Fapa a ni tia ṭan apiang chu amah chuan Pathian a awm reng a, ani pawh chu Pathianah a awm reng bawk a ni. Pathianin keimahni a hmangaihna a neih chu kan hria a, kan ring bawk a ni. Pathian chu hmangaihna a ni. Hmangaihna a awm reng chu Pathianah a awm reng a, Pathian pawh amah a awm reng a ni. Hemi-ah hian kan chungah hmangaihna a famkim tawh. Rorel ni a hlau lova kan awm theiah hian ama awm anga khawvelah hian kan awm avangin hmangaihnaah chuan hlauhna reng a awm lo. Hmangaihna famkimin hlauhna a hnawt chhuak zawk thin a ni. Hlauhnaah chuan hremna a awm si a, a hlautu chu hmangaihnaah a la famkim lo a ni. Amahin min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a ni. Miin, Pathian ka hmangaih e, tiin a unau haw si sela, amah chu daw thei a ni. A unau a hmuh tawh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lova chu engtin nge a hmangaih thei ang? Ama hnena ta hemi thupek hi kan nei. Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni, tih hi.